Pialral Chen som palina Ziak tu Muantea Khiangte Nè zawa chuan mang pachu ko vu pa hian kanin tong le molang tuna hian kiro ati chuan mang pachu nga chuan tlangwal kalau let le emang tin anaw tenen chuan an kirta lalpa le pasal thawan phuar be chu phel sakin phu chonga chu mela dang bai maya khosik chuan man na hle mai le ngal tlangwal ho po che ngal zungin lalin chunga phu chonga le leimanga chun zon luta anen kol ngal mol mai lalpa po chu ngoi ngulin amel ngai chu mel arun maya athin lung chu dam theimol lawani kip manga nokale zaluai ruang chu za taka puana khuin laltuala thingfak chungan zala phu chonga mal puyangen mutang po chu la chuakin thiang dera muina tong vai nok maya leimanga po khosikin mana anupui chuna lam chen mai ne zawa chuak ta poin ngowi chu lamin lalin lam chu pan puya him taka ngowi anuinan mu chuna ku vong mai lalfanula akha tok chuna nit le hlap thina ne zawa chuan lalin chunga mong hun reng chu nuama ti lo dewa leimanga chu zonin anin lam chu an pan pui ta ni tu ma reng an hlim lo nakin nuwa chuan kolte chuan engwanga ron run cheu ngen ni tian zotin zona mol mang takani engman riat big lo thuin leimanga nu pui chuna lo changa ngowile ne zawa chu leika sanga thudunin ngowi chuan ron lang lo la chuan ka chan tur kha avana don ruem tin line nit fai mai ne zawa chuan duat takan kuain hei tuna chuni him tolom boruakin dai deuh se in lal hi kala zil hlakang ati bul mak maya ngowi chuan ne zo in chau om sia muha dam ro khai mutna kan siamange tin in chung lama chuan an luta mutnan siam zo chuan tui takin an muta zingkhuwa war chuan tlangwal hovin khochung then fain hatlang nein anin pe fel chuan PASALTHA nun na chan te ruang chu za takin an vui liama phu chonga po anin lama chuan suan phei toin rin ai tak chuan a har tha ni liam le chuan an nun phung point ziam lama pan ta dewa ne zawa te thian thum chu lal in lama chuang kain ne zawa chuan lalpa tlon lung oi tum chea in ta na bei kan ni lova kan mel ma te ma ni ula pui ngain omawanga aron pui mai cheu kan ni in rem na siam pui cheu kan tum bok lova ti hian i khuale tuite la ka kan bat chu kan tlak nia kan ngai iril rungo ngol takhi dek chea so son tir che ka tum lo nakin zela po i hriat ngai lo lama tangin an laron beidon chewani pulei manga te chung kwa khu kan ta nan tha ema chu wanga in ta na ral thuam lek chau po kan nie an ti chuan lal chuan kan chungain thil ti wang khan kan lom tak zeta ma sei soyang chia khan kan mel main la ni reng engang point kan nem na lai zong maula karil ru hi ka so son don chung lo kong dang dap tura ka ti lai cheu khan ka thu zom hle ula tha tura nia alo la ti ve tlat mai ne zawa chuan i thu zomin i khuwa tanga hlate khuwa khothar sa taila tuna hian i khuwa in ding po mu turom to lowang du ni la ke ni point kan thlir liam mai maeng cheu ma se in laka bat kan ne wanga pui mai cheu kan ni i PASALTHA phu chonga kha kanin mal thur ma liam pui lo tok chu apoi ka ti khop mai i PASALTHA pathum line nunan chan chung point lalthi sen kai ni na hian inuna chapo na pian puya ahun taka lo theng lo vela chuan in nula te hi him dam po nom hlek lowang i fanu ngei po hi him lowang lalfing le rem hria chuan in phan hnuai hun an nei ve ngaya nem hun te pon nei ve thin chu tiang chu inuna zirtur ka hmulowa en ton tlak ka hmuek lo sentlang PASALTHA te ral thuam kan khom po hi ikuta pakhat ma kan hlan lowang sentlang ho le chu hang ho kha anon let le ngei bokanga
chumi huna chuan kan laka in du to zia hi hre chuakin ila in chirang I pasal tha te hi I khua le tui muan turin an chak tok lova kan lo lan ni tang khan I tlang wal te la hlau thon nei nan khata chu pom thiamang che hei pulei mang alain liam puya tuar ta sia pa berin liam puya to ta ka chuan pui theina konga oma pia ngin kan pui thin dona kanom chung tal hi chuan kan chunga that chuang che tina chuak ta daya phu chonga ten lam hoi chuan ke penin an ina vathen chuan arol thar tia soi tur lani chau hian me lo nuna alo boi ve kher mai phu chonga chu banglai ngeng chuan alo thulo maya ne zo te lo lu chu lo mel kurin kolte chuan afapa chun huya taya tungai ming tian zo chuan phu chonga fapa chuan chong puya kanie tina lo changa in khuwa hi ilen huna arale sapui laka hum zo turin malam pan la ipa anga chak le huai sen niang che han tidap dapin chong puya chu lo bu ngata ne zo chuan kha pasal tha arin ai takini tho hara sentlang pasal tha te kha engwanga ron langen ni siam an ti chuan phu chonga chuan cho hang ho ne nanin thurualanga kutin thak phasa mual son he chu tumin manron la ti chiang rengalom nang ni lama siam lek masalavin ke ni miron bei masani kha cho hang pasal tha te mel ron in lar lo ma se le peka chuan asiru laina ron thokang tin kan khuwa hi in ta na himlo cho hang ho khan khodang lalton lung o in ke ni le nang ni chiat na tur hi kong sang in dap zelang rei tak cham chin ni love alo ti chuan ne zawa chuan chu zong kan hrie rei tak cham po kan tum lo tuna chuan phosa mual po kan lu ta nge a zanlama thil thleng kha hriat mu mali nei karing to lo in lalton lung oi tum wanga ron lang kan ni lova puin ngai wanga ron pui mai chau kan ni tun thleng po hian in mel ma kan la ni renga handam thaver vorla in fiam na ro pui kan la nei du nang chu tinan nui saka phu chonga chuan in luaram so thamuang taka luin ring reng su nang nin in luai chuan ato brat thlen po ka du dona kan lal hian u nau tam taka nei ve ti hin lo hredon nia alo lati cher maya ne zawa chuan chuti maya ol sam chuan min chuak hau lawang le kan pan na lai la in hredon si lo alo tia phu chonga chuan kan dula te zinga mi ngovison ipan nalai chu hrekhopin karing ani so arem changa kan mang nge bokang alo ti chuan ne zawa chu satazak mai in ngama thu le ikut mor poi lo khoi ni vai chuan ilu kalang chu ne zawa thu ti amani ati chang ta rot maya challiana chuan mei che om nem le der thong ma thein mang don ani chuan in lalfanu khi kan hling ho venga ti nia chu ka ti ma che alo ti ve boka ne zawa chuan engpo ni se lo damang che tia chu mai tum chuan an dinga sapui le ralaka mani khuwa po hum theilo hian zotlang sang tlang wal te hi vau zam tum to ngai su han ti le ngatin an chua san ta wanga leimanga po changkang chho ve hretin ne zawa ten an cham chil chu alom hle maya ne zawa chuan keini wang hian I chunga lalpo lom te chiam kan ring lova kan ring su lo bokang kan tan chuan phu chonga ber hi a hnok sak chun zom tur chu nia in lal lain ril ru so son du si lo ale lam konga chuan angai sanom phian mai an ti chuan leimanga chuan nia lalmak tak zongani ne zo khuwa hi in ta na him lem lawania kan laka that chua maula nakina in chiat na du tu te an lani dona heti ringot chuan nang ni point che chia thunin lanayang khodang laltran rual puyula ti chuan in tho po veng deuh ma na an ti le chara ne zo chuan aningot mai nakina chuan thurual pui po kan lanei ma na le tin mangping lal te ne na in rem na thun thlun chu a soi chuak du lem lova
eng po ni se hei I tha sot viu maya kan chung te po ngai tuan na ta nitla rualin kholam kan pananga aru kin karon tlo fo don chenia dam lo hawang cheu han tin ngovi chuan tu thuana pe fel ta boka an bar ta an bar kham chuan ngovi ho na hnuaya thing tu la turin ramlaman pana kol le chal lian chuan hun tha pein chu hun tha chu am takin an mang du na ngovi chuan ne zo ke zong lau thon na hli rin ka khatani eng tia rei ngei re don lo lang fawang cheo ka khu har don e mai an ti chuan ne zo wa chuan nia ngovi aru kin karon leng thin don nia eng poni serin om nakalo vong tlat la an ti chuan ngovi chuan ke chu ka ngai tuam lo ne zo eng kim huama zui che po ka hre lawania an ti le chuan ne zo po lo nui sukin ngovi chuan ke chuan eng kim ka hlan phal chea min ti bei dong ngai suang che a ti le ta ne zo chuan be don na in ne tir lo la ka lo lang le vat don nia ti te thian te mai zo me tin ko la te thing e ri kau na lam chun pana ti chuan kholam chu panin kho chuan thlen chuan in sil than da in anan chol ha dam te ya chuti lai chuan lal chuan ron kau tirin lal in lam pan chuan an kal le ta chuta lal chuan katuala ngei milui khaya tun chau ka ngai thiamang che ho wang ula ke ni lampo karon lang har lawang alo ti chum hu maya mi pui te chu trin dar tirin tlangwal te chuan thangfa la ruang chun zon sona lal le che koi te chu lalin chunga lu tin ne zawa chuan kapamang kan bo ruak tonin nazir ta silawa zan khat po kan riak thei don talawani min lo hra thiam mai neng chu ngovi kan du reng wangani bik lova adam lo hawang che tiein herin ngovi chuan kapa fai sa thak turtal kan tum sak don lom ni alo tia leimanga chuan kolte chu ko le tin aip te pui puarla chuan fai sa le sarep chu athun sakta kolte chuan kan chungain that na hi eng tika ma kan rul seng lawang kapamang lo phim khul hlela miron nor huna chuan mun himlama tan khong che nang ni tlu zet hian in khoram chin hi kan bel tonia an ti chuan leimanga chuan chuti main ke chu kalaron lang theilowang phu chongan khaile ati hun ani maya phu chonga po kha aril ru buai ve hle chuan karing eng poni se tluang takin in kal don nia an ti chuan ngovi chuan ne zawa ka huai sen lutuk lo sela kolte lelok tia khumpui lama chuan lu tin aron chuale chuan dir hiron hum chuaka hei hi ne zawa hliam tuam nanin lo mang don nia dam takin ule tin hnuk ul treu chuan a thla liam ta kola ten liam hnu chuan ngovilung chia chu khumpui lama lu tin anu chuan a zuya a trap hliam mai apa poron lut ve ngalin duat tak chuan a fanu chuan khuwa kapa min ngai dam ro a hreom ka ti e mai pian pui hmangai na chu ka nei ve nge ya ne zawa kha ka hmangaya ma se kan mel mani boxi keizong hreom ka ti ni tina trap ta hlopa leimanga chuan chemte ani zonga huai sen de maya kan lam hoi po hian ral thu ma lek hre don hau lawania asoyang khan kuthak chun zom zel an tum boxia keinin dan kan tum nge don boka an ti chuan ngovi chuan kapa kongdang om hlol lovem ni dam reng chak na tei ka nei to lo nikhat lek a mel mu lo po hi hreom ka ti nia lo piang lo zo kila thatur an ti le chuan leimanga chuan nga nge mai lungai em mai le kong te chu kan dab zel don alom eng poni se hlim ta khan lo om phot mai te tinan nem le ria ne zawa ten kot chuan kai chuan zang thaka te chuan lo nga kin mau the tuan pai chuan ne zawa hliam chu anan sila zang thaka chuan hei athuk phian mai ka ti aru thleng lo hlau zo ka
nau teu kan pasal tha hi khosigin aman tlat mai lang kan siam mai don em ni an ti chuan ne zawa chuan angai reng lo zan ria buat saila kan baranga ti chuan kholam kan pan don nia a ti tlat maya ma se boruak chu votin thli na hle maya kolte chuan ngoi te ne zo thil ti chi ni lo khothi min nan chin ma hian hlang siami la ikal vat zok te ngu fen ngau tlang walo khan min ngai na der lo mai le ngala ati vele tatlat maya ne zo chuan in thu ni ro se ati ta ka chuan hlang siamin an zon ta ne zo chu dang bai mai a kha to chuan apang chun dek deuh orenga hlangan zon chung zong chu amu mal lo a liam chuan a turna matin ni a tong vai nok orenga zang thaka chuan kola hetiringot chuan kan ziom don lo nangni ain kan hnai zo ka kan kholami pan phot mai ngu ati ta ka chuan an rem ti tlanga zan hi zet hunan man hu po chuan ne zo hliam chuan zia om lama pan thei tlat si lo satui hang chau aringan ni boka a liam nu ma te chu aduk chur to maya makpon ti tlang hle mai zang thakanaw tlangwal pakhat chuan thangfala kol chema khan arul tur chak tak mai ta tani lo mole aron ti ta zang thaka chuan oho ni don tak bolpu kan ko watangai ni tiru kanin chan man lo palange tinan kal le ta sawa tlai ta rual chun lal tual thengin chutia lusei hlangan zonan mu chuan an zui dul maya lal le upa te chuan lo buai puin lal fanu chuan tuilu malo chuan saka ram hul dam doi te hnoin a hliam chu duat takin an tuam ta lal chuan khai ka pasal tha engti zia nge ni an ti chuan zang thaka chuan lalpa than sa te an dai se thu pui kan vai don nia he naw hi adam chu nge ngai tia a soi zo man chia ti chuan bol puran lutin ne zawa chu an thlek wanga chengkol bial chu hum tirin engamoni chu an cham nuapa a hliama hian tur chak takalu tani hi in tlai man thelani tina hliam tuam na te chu an phela lalfanu chu mengko kok mai bol pu chuan chengkol bial hi tihan zan khuain lo hum ro se tin adam doiron ken te chu a hliama chuan an hnoin uluk tak chuan a tuam le ta lal chuan tlangwal teu khoi kholal tui tlan nge moi ni le an ti le chuan kol te chuan lal kan nei lo fen ngau perta na bula khothar kan sa ta boina kan tok chhota chu ni hi ati lai chuan lal chuan eng ki ma hre thiam ta zang thak kan pasal tha hi tu hliam nge an ti chuan zang thaka chuan chu hang pasal tha thangfal hliam na ni kha a lo ti chuan lal chuan meng deuh kokin thangfal anen ani i soi chu ni kher lo se chu ka oi hau lawang le a lo tia zang thaka chuan thangfal thungero chuan pil ra la loi ta ni kha lalpa mu nom rep takani ati lai chuan zakhai poron lutin kola mu chuan a phuzok mai hliam tur hne zawan mule phei chu makti chuan a hoi ho to maya lalpa khalai hliam tur kha mi bi kani kha zang thakane nanin bei phei chu mula pui takani aron ti chuan lal chuan makati tul mai ani le pasal tha zan re ten bar toem an ti chuan zang thaka chuan lo chang lein kanon bar toe lalpa phosa mual wangan buai na hi ala in tan don chau mai sia taka kola le chal liana ne zawa ang thowa chak le huai senten ni hi tin midang chu anin mel hriat tira lal chuan chu ti takain da chung nun he hliam tur hi adam malo chu thatakin en kol na dongang an ti chuan kol te chuan lalpa kan chungain that na hi kan vong reng tawang chung te ngai tu na ve bok sia ne zawa hliam hian eng chen nge dai don hriat ani si lo i tlangwal te hi lamkal min tir sak thei mai ngem
an ti chuan lal chuan thei tu ke le jing khuan var se lamkal kan in tir don nia chemte puan kop te khan phorla hadam takin muro se tin amut na tur te chu an siama chuta lal chuan engwanga sulai ram kher soku thlang e moi ni le tian zo chuan challiana chuan kan ram leilung in dak lama pana ram tha kan zonga solai so kan it e mawanga ron sat kan nie tin kan pa te ta na fia na thatak alo ni le zel boka han rik deuh arap te hi engemaw chang chuan a nuam ani alo ti dai maya lau chu nui chuak hokin phuchong ale nau ten an chuak don tho chewasin alo ti le chuan challiana chuan aron lor masa piang chu pial ra lama kan thon liamang phuchong a point kan du lo zong amin nor luiani vai chuan a top na thleng ani mai fen ngo lal chu do thei takin kan bia ma se so chi lo an tum nge ru kan tum tin kut kan thak chun zom ta ni alo ti le chuan lal chuan ner sokin chu hang ho po hian solai ram son it ve tho maya khothum buai na hi olsam taka chin fel thei ni lo nu nau ten an turan sadona lal point nei si lo an ti le chuan kol te chuan lal nei lo maila kapa te ru rel hi sual ngai lo in sari lek ni maila in zanu fa lek khuwa te zong kan hlau bik lo ma se kan pa ten tharum hanga chin fel ai chuan tongka chin fel masaki thai an ti wanga ngoi la chu mai chau kan ni so phosa mual tang son kan chuak to don lo kan kong dala oma piang chu kan vai kiangang alo ti le chuan lal chuan ani le kan puinain mamoem an ti dam dapa kolte chuan lalpa ke ni wanga leido in lak chu kan du hau lova nakina chuan min la tam hne viau mana ke ni po kan na tang ral rai mai thei amai ro chu fen ngo pasal tha ten an khoraman chian tlukin ke ni point kan chianga tin nun na chan tham kanom lo tu puina po kan mamo veka ma se ka soi tong khan ke ni wanga leido in lak chu kan du lawani ne zo pa po hian awang line ama poina do mai thina an ti chuan lal chuan nui le sukin tunge ne zo pa chu tinan zo ta SAINOA tian lo chan chuan tlang kama tangin ming chu ka lo hre ve na meu mai chu mi huai sen thla thiau in ni chu le ati ve ta kolte chuan lalpa mi huai sen chu kan ni bik lo ve a tu la wanga che chuak ve mai kan nia tol hun pom thi ne lo thei lawa kan ton bu hun pom ve a lo ti le chuan lal chuan a thian sabeng kam ku le chip ku la te po kha ka lo hre ve sin an ti le chuan kol te chuan ke hi kam ku la fa pa kania kabulami hi chip ku la fa pa ni an ti le chuan lal chu meng ko mai karina sualo ve ani le fen ngo ho chuan ne so takin an hual bet thei don si chewa eng tingam hala ngei tum tinan zot lea kolte chuan ro puyan rel nuwa miron bo ngei dona chumi ma chuan kho chung lam kan room thai ma sang an tu mangot chuan an chelawang ka soyang khan an ni tlukin ramchin kan thria kho thar kan sa ma hawin an ramchin hi kan zir chiang to alo ti le maya lal chuan in theina san tur zia chu ka hai hau lova ma se englai point kan pui hre lo cheu ti hi mi lo hriat sak don nia an ti le chuan kolte chuan kan lom thi ne hei kan ti buai na samai si chewa a ti le lai chuan ne zawa churon room tria in a mai dang var lap mai tang chuan tuyama mo zia hria in lalfanu chuan tuitle alo tula reilo te a chuan amu hi le ta sia ya chuti lai chuan thangfa la boral chuan ui phum khomi pui chu deng na hle mai an thina urin phubalak ngei pon tuma
lal nu chuan a pasal tharual te khomin aro puyan rel ta mup mai ni chingvung an ni ho so khoya tanga ron lang nge ni eng tiang chi huai sen ngen ni le tian zo chuan chingvunga chuan lal nu mi huai sen takan ni chak chuak thlan nia an kol sen hle bok fen ngau ho ai ma sonan de khir zo kang a chan po lalan nei lova pasal thain hor kho man ni an fa te thin lunga ni se hlau na reng aom lo an ti chuan lal nu chuan chuti fakawan huai sen chuan an pan na lai man tu mang cheu fen ngau ho la ka ngoi kan chu ringa phosa mual so kan lu nge turani kap dora liam point zia om lama pan toa main lavat don nia thang fa la chung te hi tu man kan thla tham turani lo fa thang kan o langa ram huala kan siam bokang saka ni khua po in redon nia chiri hi a khongai thla ke tin fen ngau pasal tha phuchonga so zin turin so mula ti chuan ka lo hrai hlumange a ti le mi maya a kong dal tu te chu di matum lo khop mai chu ti line fen ngau lal in chunga ve thung chuan lal chu a ve ton sek maya lal fanu chuan kapa enga tinge antana nok sakin kan khosa poni lova kan laka huai ko man bol ngot mai le an ti chuan lal chuan chemte isha thiam phalovang chikurin chu wang ringot point nun nan chana ramin chu natur zia phei chu han tin lal fanu chuan ani le phosa mual so azim te lul nen enga tinge o tlat mai le an ti le chuan lal chuan phosa mual so zau dewasin ila pal thleng lova ishelo mai ni nakin zela kan bo turam changania tu kutama kan hlan turani lo an ti le chuan lal fanu chuan tuna chuan in pon sato sia tin khati khopa huai sen le chak pasal tharual om khom te chu keini hian kan hne thei donem ni alo ti lea lal chuan eng poni se kan chuak tho thowang ati lai tak chuan phu chonga chu lo lu tin lalpa thlasik kan ma chon vat dona chet lak vat hi fu lo mo kil tin atangin kan hual bet thei mayang aron tia lal chuan phu chong katana in pek zia ka hailo ve tuna ri chon ngoi chu phot maila keini ai thin rim tur chuo hang ho malak na hi kan lo en ri don nia chumin nuwa chuan keini chu kan che ve chawang an ti chuan phu chonga chuan leimanga le zaluai hian mala sela khanau kha na sataka zir chian ka duni alaka khan ka chung nung bi khau lova an ti le chuan lal chuan chu wang taka ngoi churi ka duni khatlang wal pian trodik zet mai kha apan na lai hrian masak ka du liam puya tor lai khan kalo ling lo kha apoi tak takania ani kha kan che ti fum tu ni nge dona chua chapa a thian te po kha eng tiang taka hrat kho kheng ngen ni kan hre si lo an ti chuan phu chonga chuan amang thowa chak le huai sen khan ni ka ring zang thaka te po khan an puidu mai lo mo an ti le chuan lal chuan nia chu karin ruk da na ni chu hang ho hian aru kin min nek reng don boka an puina vadil po hi ka poi ti lo an ti le chuan phu chonga chu han ner sakin ngoi te lalpa kan ta na tlom thak don lutu kan la kan ril ruput mang eng kim kan chian nu po an puina vadil le chu kan tlang wal ten lai na lutu ka nge chu ai chuan chu hang ho hian norma sa sela keini chon ngoi lo chuila chumi nuwa ma kan la ve chau don nia an ti le chuan lalpo lo nui sukin nia chu poi lovang ne zawa kha apan na lai zong la na takin zir chiang che chu hang pasal tha kap dora chingvunga van khu male ral ka pa po so i mala ding tur te thawan nia tu na tang chuan kho chu ngai om tam deuh po ngayang tin zu chuan zuk du na ne zawa jing thang har chu meng siarin a hliam chuan khoya rin ai taka zia omawang chuan a thu chuak ta
aom na chu mak ti zet thian an mel kualin lalfanu jing tui choi ho chuan oho pasaltha iron tho chuak pe ni mo aron tia akiangamu kolte le challian a poron tho chuakin lalthing khon lama chuan hreinen an chuak ngala ne zawa chuan ka tho nuam tinan ngai tu le ta muang changa tho chuakin an hoi kuala chuti lai chuan kolte chuan ne zo makivati om ve khati hoi vuol mai ni alo ti chuan ne zo po khisu mai lalfanu chuan lo en ranin pasaltha khoimo iliam khoi silfaiang miang alo tia chuti lai chuan tlangwal som rual hi laltuala ron kalin ne zo te chin ril tura laltir turte ni ti kolte chuan a hriatin ne zo kapa te chin ril tura tlom ngai turte ni kha I tho nuam mo an ti chuan ne zo chuan lamkal in tira ngai lowang naktu ka kan chuang mai don nia tu lawa tha sen zong tin lam ko ya po to sual wa tok then nia a lo ti khau maya chuti lai chuan zang thakale anu puile afanu nula mel thazet mai mangping nula mel tha tian soive hat kholiani chuan zo artuiron humin lal in chun ron pana lal in chunga lal fanu in duat tak maya ne zo bana sil saka mu chuan aon thian khara lal fanu chuan oi thianu lo hnai te miron puite khai ka ku dam lo zet thian na siam bel zongin nakina min soi zui na sadon te mai nia tina lo nui ara kholiani po chuan an pui vatin ne zawa chuan mel zoka zang thaka chuan kha pasaltha rin ai tho har chu ron tin ne zawa chuan damvar angkani toe min ngai tu lu tuka aza thla zo kani hei naktu lam chu kholam pan mai kan lo ril ruk dewasin an ti chuan zang thaka chuan kan lalin kan tlangwal te chin ril turin a thlang chuak towa alo tia ne zawa chuan ngoite leido nei kan nia anta na himlo konglaka to sual tok then nia chutiang te lo thlengani chuan kum khua in kanin thiam theidon lowasin alo ti le chuan a soi chu di kan ti viau maya anan soi ho lai nu chuan tlangwal ho chu an ho dar ti le ta lalnu paran tho chuak chuan makti mel zeta ne zawa chun en hu pa hian khai kan bol budam doi chu awa thok chak vele kha dam thapa ngayang var la ni cha chuan aron ti chuan lalfanu chuan lo changin kapa kan thing la kha kan khual pasal tha ten an ek zo vek mai le ngal alo tia kholiani chuan oi ke ni point e tur te chu kan nei ve nuala nia an tha thango tang chu an ti chuan an nui ham hloma an tuam zo chuan kholiani chuan thianu hei damlo kan ron kana tin zo artui pali chu akutan me bela zo artui ti khar hi tin artui pali chu an me bela ne zo chuan khayo angai lo sin mole aza thak e mai alo tia chuti lai chuan pasal tharul hiron lang trukin ne zo te thian thum chu aron bial lai mai zakai chuan hei rin ai dai ni lo tho ka nga voin tu ta chuan kal lo ula zan khatal te chuin riak leng chu mole an ti chuan ne zo po chuan nia kan chungain thae mai aza po za thak zo ke fen ngo le chu hang ho laka kan phim khur na satangai dona heta kanom ringot po hi an tan thik thamatlingang kan lo langani ti hi hrelo se thazo kange phuchonga khana ril ru so son don hau lova kan lam hoin ral thuam pon lek ngei karing min ngam ang bokin ke ni point kan ngam bokanga nakina kan lama mo don chewani kan cham chung hian kapa hing chalin in rem na thu thlun ka duwa lungphek poma in rem na in ti point ka pome an tile chara lal chuan ka pasal tha te poinan pom tlang tura ka ngaya tu na tang chuan kan buaina hi in buaina po kan buaina ni ro se han ti charin
tua ma holovin lal ina chuan in rem na tu thuan chu an bar tlang ta ne zawa po chuan ei hnem khop mai puar taka tu thuan ten bar kham chuan zang thaka tein lam hoin ken pe na chutia ne zawa ten liam nu chuan lal fanu le kholiani chu an ti na samai kholiani chuan kapa khan in khual tangwal te chan chin hi a soina sa thin khopa karin ainan lanau pangdai mai le ngal a soyang em a chak le huai sen an ni chu ka ring lo an ti chuan lal fanu chuan oi mai thina che an mela nau ma se zuam sual ol deuh turan ni sin khati khopa hliam pui tur chung po nun phung pa ngai tak anga om thei te kha a chel ka lo ti hle sin a lo ti ve thunga kholiani chu han nuira arain i tan mai ni chuwa mit mei te lo mu to lo mo a ti chuan an nui dun ara chuta lalfanu chuan thutak deuh zawk hian nai lo ve khokhat pasal tha te meu ngai mel chu ka tan thil za thla ka ni tina sen trana ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga angai nom chho viau zelani tun lai chu mun ranga chiat na a thlenga chanchin ngai nom lo tak hriat tur oma chu wang chuan kan theyang china kan phim khur tlang don nia